Salt langwal pasal tha chi ka then som na ziak tu lalte na khiang te chunga hnuai boruak thiang tak le fawang boruak thiang kuk mai hnuai a chuan nai deuh le hla dewa sawa ram thom ri nak te ran nung ram chi sang ron chuak chiar boka chung zong mil chia chuan korte zela thlifim dam tak ron tho hevin an vela thang nem te choron chem phone senga chuti lai chuan pikhuali chuan aril runat na le ator na zong telen bo tira tumem ni ti mai turin van lam hoya aban phar chuan an jimar ara zau taka angin aham baya ati luini hau lovin atak sa te choron mur chuai mai har song in ein hiala afa paten vashit sathar lam tak mayan che mol chuan ron urta boka aril tram zia po soi ngai lovin apum lam chuan ron soi kal rai to mai ni ma se chu thlifim chuan ator na zong te chu alen bo ta ni mo atan khovel chu athar diai ni hian a sia athin lungchung ril ber thlengin anui le var thei to ni heti mek lai hian pasal tha zat nia chu zan mut mu po tu mu mal thei lova aril ru lo tu antel lo chuan patling ruak huaya ain sia to na chan asal te shuai ho ngei tumin hachanga thiel bapa ama le ma chuin dem lek to mai kasal mai hi ka da lal talua dewani engwanga thu ngai thale mai thin nge mo ka ni le voin chuan ka nu kho to simang an duemo duloemo tin athu ngai le ngai ringot chu athin lunga ri tluka an tham chu meng thip tak chungina pan ve me ka ake pen tin mai chuan ama la chu ain so thin urtol tola tu ti ma ni hleilo chuan athinarim treu to mai ani na dik taka chuan huat wang ni lovin pikhuali zuna hian a wain hne em to zo kani afa pa chewa te sarwal be sei khang lang wangani ti te chuan anin hnem lea anila taka nimin po khan pikhuali chuan lam tura van viau to lai le amu manga wanga be sei na nei san lai ni mek lain chewa te thian hoan ron langa thloma sarwal an ngal thu le hlotin ngei tuma saben tum thu aron soya chu chuan lama mangin aron hlotling mial mai theisin zan tai re karon thlen phei chuan heta kan lo om hian tana nuamang naktu lama kan hodon nia tin tlai dang ang bokin lungnur takina hosan le khania pikhuali hian ril rupeng khata pon nei lo lain pasal tha zat ni rai chuan hunaliam zelang hian athin lunglam po ape thuk ve shetania ati fauthi nangin buku nga san to wanga thlam chi pa mu thei tok na tang chuan taya taite tin ral pianga chun awdat data ma se tu dangang lo takin mi pano pang harwang tak ron chuak thom hriat turam talo an nai zela thomare em wang chuan waw tui khurlama an liam zawani te ringa an mela mu don me chuan athin urna pore ele towa kalkonga ngai tu ate chu ni dangang bokina thlok bo le vek toni thlam kong kharan nor tol chia chule buan chewa phuar be reng chunga lo thu chuan muwa anila zan lama mut tu lo ni lo tlang san deuh hnuwa boruwa karon ziom ta ka chuan alo mu hil hi lo nia buan chew enge thilom zia tin pasal tha zat nia chuan an soi noka aron hoi buainak mai zat nia chuan an phuar na te chu an zai cha sak thota zona sang an zo zungin buan chew chuan pasal tha chi karon langa a hruai vekani chew te po that aniang chew te po that an ti deuh tlonga ani chon nang hieng wang ngei ladam an ti vil thaka a mele mit menga chuan pasal tha zan hira ni na dik tak chu aron lang le tani aril ru to lutuk chu thlam chuata chuan a ding to maya afa paruanga boi puyang nge asal tlan bo te cho zok don a kiang hlau thong tagalo ngai chang karatu buan chewa chu kun zok pain bokwak ruak khopin thlam tlai tlana chuan a liam thlapuat mai lea chuan a tlathum oka ma se chuan anuna kol tir ram zokani zatnira chuan afa paten thilaya buan chewa ladam bik cho ho sim nge ti po hriat ani lo
aril ru to lutuk chu din reng lain chem chu buan chewa ngong zona chuan an vai thut maya alo kun man hlaw wang chuan thlam nam thlak ban buan chewan phuar be na chu sat ngek maya zanhira rol le mit menga thin rim na lo al chuaka wanga ral ti de kom sa ni lo ngat se zong anun an zuwa sakta kha avong zui to hau lawang le buan cheu ron lu jang te an ti vin le thaka trida kin athu zom lo ngam si lovin buan cheu chu thlam kong ka chuna ron dak le da ka tuna zul kawin tan la cheu te ruang chu lo hlomang cheu ral piang te hnuwa ka liam dona tu man minon zui ngai lawang tuna tlan ro kal konga po ding muang hlek suang che tin pasal tha zan nia chuan aral chem aman thiam em chu thin rim na vor to pa hum het savin pikhuali te hnuwa chuan a liam ve ta ram changan lu point me char ek le an hnuwa chon chui har hek lo le akalpur purmai aril ruwa chuan afa ming ko chewa polang phak lawani e pasal tharal tha le khan sang zet mai nia ni van lai zol meu chuan mana te tu thuan nei na mun chu thleng to vashit puana hnu ten mu chuan chi ka chu aril ruwa ron lut zokin chempui nen chawa kalani wang chuan anin ngai tu buai dewa ma se asal zun chuan a pot na bokaniang an hnuwa chuan man mo takin a liam le ta pasal tha huai sen tak chuan boruwa ka tlo mai chu tumbi khau lawani chuti lai chuan pikhuali te po an chawin an ril tram tlang ta boka chome na zir bok nen puar el eu chuan an bar kha nia aral pianga chu engma hre thiam ve lo ni boka a har wangin a nui hak reng maya ka pa chuan engpo ni se triau ral kai photila cholna rem chang kan mel le don nia kal thui kan langai don na samai sia tha kan khek thiam lo chuan kan thleng zo lo palange an tia pikhuali po chuan an puzan hira chuan ron nge ringa an kal chuak le ta nauril tram vela chuan triau pho zau deuh taka hian an chuak ta mana chuan ra le lam chun thlek wangin lui kuang le lam lung bangin kho zui mai thlang dewa korteron chuak chu tom him na ta na arem chan be sein chu lam chun pana dai dula chuan ka in korte a chuan koin hian an dak chowa lengkir sang takalo oma wang chuan kal zel lovin chulai lengkir hnuai tlema hmun rem lai chuan an dinga manale ka pa chuan mun ma chun thian fai thuakin ta hi chuan kan himang tin mananu te chun thlamuana ma se pikhuali hi nu se hel tak le ril huai sen tak mai nia mangang le hlau mel renga pulo nun chan don po ni se afa te nen an ni phot chuan hlauna nei lawani mana te chol pha chunga chuan nuam ti takin aral pianga chu let tapa reilo te a chuan mutchuakin ron zemin anu fathum chuan tui takin an mule ta lui kam ko wa chuan chuk thain mana chuan unau pa ichunga hian lom thi soi tur ka nga hle mai an tia ka pa chuan chiang takaron melin keini kara lom thi soi ngai lo ichunga hian lom thu soi turin min bei sei bi kam ni a lo ti mia maya mana chungoi rengin azak zok hle mai ka paril rupun mang chu lo hre phak lo hle ina ria trio pho thui taka mu thei wang chuan ron tu pom se mu ma sa tu ni ngei an ringa mana chuan kan pahniam en reng po hi tu hlei nem le chin sek lo tumla ralan lo hnai ta ni le kanin kai har don nia an tia ka pa po chuan nial tulin a hrelo thun mun po son lo chuan leidaya an tlunga la reilo te a chuan a mu hil ve mai boka mana chuan a thil ton le anun chaudan chuan chut let nia pa ka pa tong hlau chu lo mani ama tanga thil zir turanga ziatele nun ho na omdan tur te chu a thiamang to kinan chut vea apu photriela te chung chu angai to chuak zok mai dailiana kha hanzil deuh hlak acha ka anni chung kha engtin ma tilawin akal san tangot mai kha nia amalte te annun na lak sak tuma ngai tu na se na sat thin zia te chu aril ruwa chona ron thar uar mai pasal tha dala te ngai tu kai zelin athil soi tam takha
atana thatura ni ziate tu nu hian mu chiang chhotel tela kan theina le chung nun na te hi mi te ta na tangkai turani nun hi luwa huai zong ni wanga mi nun na ti top sak ching pasal tha chu mi nok sak piang ve lo se atana thazok turani ati thin te chor se chuak uaya apu phatri la te chung po hovio ma se tun thenga la dam na chanan ni ve tlat maya an khomi salan ruaite an thi zo deuh vek dan te chu ngai tua an ni chung po chu athin lunga huan na chuan chop le chilina kian san heu mai ni aril ruin pasal tha dala chunga lom thu soimol mola ma ni chau chuan an nui chuak sak mai chonu her ni sat wang lai tak chuan luipui chunga oman ni boka boruak lum chuan ron tuam cha bok nen mut chuak in ron tuam ve tana inti har tumin an hnuai dum kuk mailam chuan bi vel thina triau pho ni na em sat ut maya lunglian deuh le te deuh in chap zui mai chuan ron em sut ringota an thang lian dai kaina dai dul monga suar chuan tuin so sori ron chua ve bok nen thil ngai reng om chuan amuta ti chuaka chuti lai chuan an hnuai lia chuan sangalian zet thi aron in per bur thina ngawange mo ngakhinga mon ni poringa chik taka bi hnu chuan ban chen don tur vaw ru taron leng kual te chu a mu thei ta ni ni dul deuh tran ti chuan ka pa chu ron thu chuakin e khai manglama la sinulan len pui chu mutawa tui du vele tinaron nui vara han ching vero le ka har kok tonia anti chun zoma mana po chuan ani le o la si te ai po mel tha lalfanu kan ko mange tin oi panga chuan amu vea ka pa chuan nia inulami zia chu ka hrialom leilen viau turani ngai lawnia lo tin mana chuan mutui chin chiana ron chuang ngal saka ma se rei polamu man lo an kalna hnuwa chia chuan poi pasal tha ti hriat tak hi film khur taka kun deuh da chung hian triau phowa chuan ron langta ami chu len ngun hle mai midang an tel le tel lo ka pa chuan an ngai chang deuh ria ami mu pa kho sa zia chuan ma ni mai ron kala anga an hnung la memo midang mit meyan veng om reng in alang lo mana chu mutui chau ala ni na in aka hupina tung thowa ami mu pa lam chuan ko mu ngala ani chu triau phowa ron chuk zelin anom naram lam chu ron bi uluk khop mai triau phowa chuan nu ma engma lang thei hek lo le luyan kai na rem chang o ma mel poniang ka pa chuan engtin nge kan ti don anti sara mana chuan pasal tha zan hiara ni karing alautia chu ka pangai dan poni an soi chua lo an ril ru om ve chu zan hiara ni phot chuan aral pianga pa ni ti nani anom na zo noron pel thak mek lai chuan silai pulo boka lui kai phei leila ani ni kan ni maeng chu mana chuan an tia chu zong ka pathi seni nangam zo takani pasal tha zan hiaran suara ron thlen nu chuan dai dula tanga kai phei lein an nuwa chuan an zui thlata ren zui man lo pasal tha zan hiara po chuan ron huwatin na lo ding kak tau maya lusei tlang wal pahnih lian thathel tholin aron pan chu chik zetin lo mela aril ruwa chuan pasal tha chi ka ti ringot mai chu oma atop na ni thleng ve don ta ngaya engma ngai tua chiang lova ma ni atlan tangot mai chu a hi ain tin hun ho khop mai silai pu bok si lo ngoi reng chuan alo ngak top mai ni ka pa chuan a om zo na silai lek chowin a ko mor chuan chu pasal tha chu kok wa maya pahni le pakhat kara chuan lau thon tur te vak om lo boka ral khelte chiam ang ponan lang lova kalpa zel chuan tungai ni ka pa chuan an tia chan na om lo anin kara mautlung ni vel om ti chuan han dingin a silai chu adaran lek ka nga tungai ni an ti lea chi ka chu lui nei lama pen nga vel penin tlem chuan in herrema ami lulak chempani chu hum bokin
zan nira chuan enge soidon po hre thiam lo ani aril ru kap tu ber azu na wanga ril ru fim po put thelo na sal chu han aw chu puingot chinin hre si lo a ma mi te chun bo thut don po ni se an lo kam man don ti chu mutlang vek sia ar patlana a huai zokin rol chua a khuan kum al alaya khuang ve ngam chia si lo tlan duai tur khopa tlom bik che si lo ang hi ani deuh bere trong kamaron nei du mai lo wanga thin rimin mengan chuwa mek lai chuan chu poi pasal tha chuan an hnunglama thil mu nei ti hriat takin an ni chuan kana a mela phur na ron lang chuak chuan hu mai lo chiang khop mai mana chuan hnunglam chun hoi zokin anu chuan man mo takin lui chu ron dai kai bor lai muwa ron pen hlokin a mel chu tro ho turang mai ni a mami mel ding ngar chunga manaron kalpel don chuan kanu tina bana chuna lo chela thinrim luat wanga meng tal tap chung hian taya khu palu ko ka duni ati chang khol mai mana chuan kanu kut palitur hlau dange kanom hi alo tia anu ma chuan an pen chuaka chu poi pasal tharal ran mela chuan thinur na renga langlo a chem chu the thlain aron pan hnaya lamthum vela chuan mana chuan ding turin alo tia zanira mela chuan thatho tum na lang tlat lova kholi ka kiang aron hole sha ro khai aron ti chuak phong mai chu orian riat meu chuan pi kholi chuin sum zo lovin tiau lung kutum tiat vel chu char loka a vom fur mai mei che tha na chuan a fu lem hleilo na fa pa chem hum lai chuan chu lea ma se mana chuan anu chu duat takalo man betin an tal ve de una mana thachak taka chuan a bein a trap ta zoi mai zanira huan na chu na sa takani pi khwali a fa pa oma be chuan trap hlop chu mu thei lovin lo le tula kongka kan lu rualin tial pongi chuan hot chuak don nia zanira chuan an tilea chuta zong ka pathin chuan a tur talo asilai chu met per thei mai dona in hriat awangin a kut zung chal chu da son taringota mana tenu fathu ngai chan phot chu du wangin alain sum sham anie mana chuan anu chu triau phowa muang changin a thut tira chutaron hoi chu le mit meng zet chu zanira chuan en reingam meu lawanie noilam bi chuan a kun chal maya kan chung kwa min pot thenin shom tin reng min tuar tira mangchia mang turin in hutchia tuna chuan afapa hi min ma chon ta che antia ma se zanira chu thing thin a ngong chu sarem tur chuan a do mie mai mana chuan a chem pakhat chu dain an zuang phei zoka nunglama tanga kek dak orin a shok le chem chu chuk tua zanira chu lau mele thakurang po chuan omlo anu trap tlok chuan mel zoka hei hi ral pianga pani ti chu hre chiang bok zanira ngong zai chu atim ve dewani ama chuan ron bei ni se aul sam hle zok turania mana chuan inun nei ka kuta om ti hriam antia chan na omlo zanira po hian ngai tuana mumal taka nei bik chuang lova ma se he pasal thatuai tirte mit menga hian dikna mutlatani machon po ni se ading changjok don lo ti chu ain chiang ani ma na mana chu tho hakin thi sar khop chuan a rok chun zai saka kanaw wangin tuna chuan inun ka zuariang tuna tang chuan aral pianga paini to lo ti hriela a beng hriata I hmingi voi khat po kalam ri don lo inun ka zuwa hi ithil ti sual siam that nan mangang che I mel hi ka muleni chuan I lu hi ka lang chu ka ti ma che ron hoi let hlek lovin let ro I fa pa point I thla na lo nga kareng ta veang ti pa chuan an phi ding zokin karo tinan nora zanira chu mana soyang che chuan a chempui po char to lovin aron kal nalama chuan hoi let hlek lo hian a kal nala pasal tha zanira thin lung chu mar thi puyang sim hian ain let but mai nun ngil zo du na le athin rim na te
a thin lung kho haran na le a tor na rum ri te in let bul chung chuan a pen po ka ha po shelo lek chuan a kal mia mai thin lung du thlan na fel tak nei po alan lo lai chuan a ke pen chuan a fa pa vui na lampan lovin mei par lama pan tatlat maya chu chuan enge beise ya enge ron rin chua don ti po hriat ani lo pikhuali po mit sen ram chuan a ron ding chua ka amit menga zona tam tak chu hai rual ani lo mana chuan anu chu lo vuanin amita tak chuan an ena kanu huat na thin lung pai reng ai chuan lima thanom zo kania I tor na zo zai te ka kashia kei po ka ni ve tho ma se kan mi ten jing van zo lan kai lain an ni wang hian dam takin tuna chuan kanin mu thei pha ve boka khang tor na te kha a thleng non tol wang ti ka ti ma che khang hun kal to wanga tuna kan hlim na ti chiat la ka du hek lo tuna china zan ni ra hi kanaw ral pianga pa ni lo a beng ria ta voi khat po kan soi ri tur ani lo an ti chara a fa pamit menga lung oi na chuan a hne ve ta ni nge taya ka chuang hle mai che ti sap pa chuan an kwa le vonga aril ru chuan ka fa pa I lo puitling to hle mai I pa ang che ni mel malu ol sam takala mai thei din muna ding chung poa khongai na lan tir thei pasal tha ka nei che hi ka lo mani tin ator na zong te kha ni ti na chak na pe thin tun ni zia te angai tua an hun ton me ka chuan alom ve thei ta tlai ni ta tur bo ruak chu moin anuam hle maya ka pa chuan miron tu ber kan pasal tha chi kan hnole ta ka chuan kan zalen ta view mai milu kan khai bel ngei do ne ka lo tia sin tina ron nui tha maya mana chuan nia kanom na kha biru tha boka zan tum toy lo loila ti chon kan ha da mani mai zan kal zong a thak thuan hi mai a lo tia an pom tlan hle lai chuan lui pui kama chon chom he wang duom e maya chakai an dap na tur ei pom si lo ka pa chuan a ron tia mana chuan o lia sanghalian puian leng supalom le a lo ti maya ka pa chuan ngoi te sanghatla mai zonga hang om lo e mai a lo ti ve vata mana chuan local ro ken tir don chenia ral pi nga ten lo har palange tin triau lui lam chun pan le ta lui pui ko changan han bi wang chuan an hnuai lia sanghalian zet vaw shu taron leng te chun hmuwa mana chuan kung ku ei cha kan ilom ni an tia o chak mai la kan ei thei lo chu ni hi ka pa chuan lo tin mana chuan tran hun biru deu le rem deu chuan mela in ring takina chang ta ni ka pala chuan mak ti na lo thlir tok maya nakin dawa chuan ngawang puitling zet to pali ron in zuin vaw shul tui pan na chun ron thlenga mana thal chu thlok chuak zokin alia chuan a ribur mai ka pa chuan phur zet thian o ika funi o tin alama chuan a ron tlan thla mak tia ka pa khuk ruai lai chuan manai ro chu mel dang lama chua lem lo aka fu kher ema chu sangha po chu reita lovin tuya chuan a ron lang ta ka pa phur tuk chuan aip te le silai chu da lokin lia chuan a zuang thata bor maya aron cholama chuan nui varin nang hi lasi zola ningat mai tin ngawang phek hlai zet mai chu ron khai chuaka pikhuali ber chu alom thiamani oi hetiang te chu puanu zara kan an eile don chu niele tin zan ria tur chu buat sai mola ngai ngam taka zan hunan an mangta chu soi tur le zonan ngani an ni sal nu faza tlan boringot chu eng helan nei zui te chiamin an ring lo boka an thla po muangani ma se thil zong hi hriam hu vek chu ni se mun mu tu lovin an tlan dor du tur hi nia mi hring na hun ton mek ba ka hriat lok lo na hi khuanu mal som na ni zero chu tu na lim tak le lom taka anom dana tang hian a chiangani pasal tha zat ni ra khan chol khomuang hlek lovin khowa rual velin asangoi zon pui pasal tha chin zathang te in chu adai lut mana
a mela dursa to na kalain a thian pain lusei kuda nuna chan tian hrele lek phei chu to ho turang mai ni chin za thang nu pui po chuan lal shum chewa boral le zel sia engma ti thei kan nei lawani phubalak du ponom ve nge ya ma se pasal tha kai hruai tu nom lo kan lal thar la hian duap kai zong in chana kho tlat maya kanin lungrual lo khopania alo ti tan ta na afa parual shima po chuan pasal tha zan ni ra chulo mel kalin amit menga chuan thin urnaron al chuak hlapa zan ni ra chu engma po soilo wa tho vutin lalin lama chuna pen chho po ka zan mulek lawakal hani boka thlan tui chuan a bual phung mai bok sia mei parlal thara chuan phok takalo melin e khai pasal tha zan ni ra la ni rengin tunang jing chang ate engpoi hai nge ni ta na lo ti nem duama a mela tang mai point thulom omaron thlen don lo ti hriat ngoi zan ni ra chuan lalpa ikhwale tuite tor na hi ke chuan karon hu fai le nge lusei kut tuarin ka fapa point thla tu te om na lam min pan sana aruang pom man lovin karon tlan ta chunia rum zet thianan tia lal chuan a poingot mai muang le kanom thei reng lain kanin ve ton na hian ban zai rel thei si lo alo ti vei chara ma ni ril du zonga chomal na sat sa mawangin lalpa o kanem takpo chu thin tirim tu mai ani zowa muang le om thei kan ni lo ti chu chiang ani hi I pasal tha te keima nge hen ka hruai nge ralu kanon khai ho du maing chu zat nia ra chuan an ti lea lal chuan ke ni zong ral han bo turin kan le ra rem ri lo dewani pasal tha min thra thiam la nu naw muang le an om theina turani chuan doi o chu phot mai po hi kan hnial lo ve alo ti sia zat nia ra chuan doi o chu mi kan ni lo ve lao khur chuan pon fen feng la ti nia tin a thin rim na chu ain sum zo talo lalpa o ki poron sang ve ngala lawa khur zong kan o zong lo ve ma di ma sial na ril run niam takin min kai hruai ka du lo wanga nu naw te da ma sain ma ni kain thunun sham zo ka ni hi kan chi ni na wangin I chunga za ka nga yang kalal in le karo rel na khuwa hi him takini chua san theyang kami te thlem lo turin ifin na sang ber khalo mangang che an ti that ta ka chuan upa ho pon ron lang traka zan niera chu thip zet thian ron mengin imi te torna pom hu theilo khopin I do theilo ni zok tak chu tin deu so zet thian an nui zuya I thakin thakla mani ma sialai rem ruat na hi kangai thanek lovange kami te poi kiang an kal hek lovang lal chuan an tilea imi te lung oilo hi tuar le singe o lalpa khokat lalmeu hian pasal tham ha ruai tui nei lo zongin eng ruai ni hau lovang an tile ngata keima ni zong kan loin ngai tua ve mayang tuna po nang ni ho hian ngam lo chala chilin hnoma wanga tuar lek kan nia chapo na le chung nun du na ringot zongin chian na ba ka thlen lo ve ralu tam takpo enga tan ma ka tilo ralu som a in kami te nun na pakhat thi ka ngai hlu zo kani irem ruat na chun min rin lu tum lo mai ro thip zet chuan lo ti lea chuta zong pasal tha za nira po huna koral thon mai don ti chiang ta ni nge lal in chu chua san le ta rual shima po kha pasal tha za nira chua rualin a thian tele mau pui ku tuar chung te lung oi lo deuh ho chu hui khomin a phengal zara zanira ron le chuan tangwal som rual zet chu lo khom towa an lalpa thu chu deu so tak chung hian lusei hovin miron lu chil ngam lai le nun na lu tak min lak sak lain mei khu patom mai turin min du ni chumole mani chung te thlawang po ho ngam lo khopa doi zep turin kanu hian min hring lo ve kasira ral bo ngamin omani chuan in hriam ron lek chuak wala in lal phua chop khian a khuale tuya pom du lo chewani point kan wang khuwa hmuna zawe an tia tlangwal thi sen lum lai le ton hriat la nei lo tak an ni boka cho phuran nuamin doi zep nin du lo zia chuan lan tir ve ngala
mamo le tul lama an hodar le lai chuan kho chung thlenga nora rilru ka wangin pasal tha zat ni ra chuan rual shima hnena thian pakhat hruaila tin thingdim lalpa hnena thu thlen turin uluk takin an cha azan zanin ron chuakula lengteng lui pui meipar kaya kanin to khom don nia an tia rual shima te pot lan zarin thim hula chuan thingdim lal ina an pen luta lal chuan a fa tele anu pui chu tir chuakin au pa te chu lam khom zunga tlang awaron lan vele chuan ka pasal tha ten man moin kalal in ron moi te se an tia tuibur muam da om vele ka chuan an kim thup mai ni lalpa chuan ka tong chan le ka in nga na kau pa te in monga zangin in che dan hian min muan thin khop mai kan ko rum chan cheu chu kan pasal tha kan dai ngul zan hiran mei par tang valaron tira an hena tang hian chiang zokin in beng khan an rete se tin rual shimatelam chuan hoya pasal tha zan hira chuan keini min hlawa thlang norta lusei hovin kan buzol miron lu chuangam hi nitlak na thleng rokan nor to madua kan poi khoi tu te hnuwa kan lo tla nanga azana zanin miron ve don nia ati ni chu tin an khowal rula hruai thu te chu an soya pasal tha chi ka te turan ni kherawangin an ro chu rum mo viau mai ral kut tuara lusun liman ni nai ro chuan a che mal thaviau thunga an upa ten ngai dan an soi char hnu chuan pasal tha tai chi ma zan nira ai na pha pui chuan lalpa remiti chuan kan pasal than hnuwa tlangwal som hruain liam ve tamaila an ni changche bungbor chu kan phamain ka beisei kan upa te soyang khan khualu chile ro chu thilti chia ka ngai lova kar konga nang chi ngei turin ngal chak deuh thok chu kila an ni kan hup thei chuan ral pui phiar po kan tin zon le mai tura ka ngai an tilea an thlek lama chian ta ka chuan lal chuan pasal tha chi ka laka khan film khurna thla tham lo ula ma chon ker po ngai lawania katlang walte phuba lain alu ron langai ang cheu pasal tha tai chi ma hovin tlangwal som zanin la hian in chuak anga tin an ro rel chun ti felta lenglen ar khuan mainan chuang manani chuti lai chuan pi khuali po nitlawan voyan kal hnu chuan a chaw ve hnap to mai zanre kham hlim maya chuan tui takina mu hil bora mana naw te po anji ka ngui rai to mai manale ka pa chu ti balin poi ralan tha te kha an mu to nge nga aron ve mai long mo tin ka pa chuan arin dan chuan soya mana chuan ni changche bong bora kal kan ni tian hre ve ka azuam po min zuam viau mai the ni alautia ral venga in men chokin mana chu meng masa jing khuwa var meu chuan ka pa chuan tu thuan tur ba ka an fun tur nen lam chuan alo pe vek towa niron lan du chuan mual ni line liam le to tlang dungan chuan kai don le rem changa chuan an hnu thupin an kal lo nalama chuan hnu ma engema chen an hnu chia thina chu tiang reng chuan manale ka pa chu nileng in an vir buai zak mai ni kar konga zan thuman ria hnu chuan mau puiram wal chin po thui takan lut towa zan ria chum hun vela chuan lafe maya mau pui khualo pe at pon mu thei towa an phur tlang ani an ha po dam songa mi pachak wak hlang chu ni se an ban to mai turani lain tundin huna chuan zan lai pel rok thlengan kalangai dona chuwang chuan aria bugan sual le lo theilo ralin ron nai zelani ti hria se chu an tlan dor tur hiania wan nen foma an hun thup kwal vel chuan poi ral ron tu te po ati buai hle ti hria se chu ndul thuar na ur khopin an nui ma na ani lo vek poin pasal thanun konga hian thil te ber thlengin alo poimo em vek ti zong an mu chian pha hle angle ka pangong len naramani to miao wangin an thla po muang le zuala kan ban don lo ro chuan ari bu suala mun tha ka hriania tin ai te kor lengkir chordo thluwa lam chu pan puya khan ruk shelo tan chuan han po ngot ngai na om lo ta chun lungmuang takin an riak le ta
chomakal vel chawan bak to boka zing lama po anin thla da viawa nitlang san fe to nuwa an kal na ngai boka let lein tlang dungan chuang chuak le chuan an nu ni lo nu tharlam zet mai chun muta nimin lama khan tiang hnuyom ni se chu kan mai hau lawang le mana chuan an tibal bala ka papo chuan an khomi ta hnu ni chu ring bik lo phim khur takin hnu chuan an chuya ka pa chuan he tlang dung hi ai te kor chunga hian thui taka kala ai te kor nar kina hriang ko na poa an hnuwa hian kan kala ni chuan in to chil thuta tlang dunga hriamina zim sia kan chan hi fu lo theinia he tlang dung hin zoni chuan hriang ko an chuak ngei dona tatang chuan khuwa chu chil chak phak le kani to ar khuang ri po hriat thei tawang chu wang chuan mong tol thazo kila hriang ko ni kan hel hlau donia aron tia kho thlir na rem dewan then chuan khuwa po lo lang at mai ka pa chuan an veilama kor ziding ber chu kokin so sakei luania korteron tla zeu chuam nain ading lam zel kan zo chuan tui khura kan chuak chiang tin kho chung kok re kor kal chho chuan ko hmua tukin mai helama liam chhoan ni zongin sakei luya tang hian khuwa po kan lu khalman hial mai theini kor zo hriam lo takani boka tin ka pa chuan fal taka hma hruain an thei to ka chak chuan an kalpar para pasal tha za hniara le a ho te po an hnu chui chu lo pen le thina wangin anan buai le nak thina a chang le in then darin engama chen hnuwa hnu chun char ve le mai thin boka ai te lui thlen ma mual thum na chuan khuena thim nan ta ka wangin an cholo theilo leilung lan thei ve le chele ngal phatin an mi ten ai te luian tlang na hnu chuan thupa wangin mu thei hek lo le tlang dunga hnu langsar takan hnu chia chu zuin an kal zela hnu man mu ta lawa chuan an ding khomin ral hlataka mau pui kholo pe at chun muta zatniara chuan khoi narem chang zongin thingkunga chuan an lona anom na tlang dung hi kho chuan hnuailok thlengin ain kho chawani tir hriatin hnu malam po ngai sak to lo chuan chulama chuan man mo takin an kalta ni hriang kon an thlen chuan pasal tha zatniara chuan kan mi te an khuan lu to ni mai theya mun himlaya tomna tur zongila rem chang kan ne angin kan che mai don nia an ti sura pasal tha tai chi ma chuan kho chung bei tur em chuan kan tlem lu dewani kan lalpa thu kan huchi bok si lova alo tia zanira thin lunga chuan thil dang te va kom lo kha pasal thano pang tak laka a thang tlom lu tu kha a pai dam thei thlot lo ani ani nang tak phei chuan a soi chuak du hau lo zo ka rem chang zona an chung ko poi khoi hrim atumani ber mai tian rem ruat na siam ta in then darila chang kan ti zau chuan ton fu po kan nei mayang mei chia po ni se an lu kan langa an pasal tha te kan thlem chuakang chu vele kho chunga kan che ve thunganga in ril ru khan lo na pai hlek lo ula hei hi pasal thanun kong chu ni kalta ten min lo thlireng ti hria ula mi huai sen te tan ming cher na hun thani tin naw te chun fui dapa kho chung thoman hre phak to mayang ti vela chuan ka pa chuan nu mathar lam taka hmule ta kor kam lei nema chuan chiang takin hniak chu lo lang kel kul mai an hniaka tui nu te po chu la fim man lova man molet le vatin athil mu chuan soya tle man tol let lein ai hla tangin kuai kan le lu mai donem ni an tia mana chuan mani khodai tlan chiat ngot thuam lo chuan an du chukan mu tir mayang chu alo ti mai bok sia ka pamin menga tang chuan anu te chu veng thong hle ti hriat mai mana chun hoi kwal thatin kor kam hlai kung lian zet mai le buk deuh mai chuan mi ta la thing tang ro rinom tham deuh te chun mel kwalin an hloi mam thuaka hlai kunga chuna lon puita ka pa chuan thingkunga anu te biruk tira tum ti chu hrethiama thil ti chi po vani su tina ma hria tok lek chuan an phun sapa mana churan chugle vatin ral pianga chu lon puya anu te chu ron lon ve turina ti boka sang taka thang te do chuan an thua
chol koi kho min an thun na te chuan a da a ku nga buk tha boka nuai lama tang chuan mu thei chi po ni lo ka pa po chuan a ti chi mel fu mai a lo ti ve le a manaron chuk chuan an nu te chun thup le thuakin ma chu hruai ta tul to pa lo chuan silai met pok lo phil kan tum don nia engzat nge ni kan hre si lova an ti sara beliang mun hun vela chuan kho chunga ar pakhuang al pon hre pha ka chi ka beng chak zet mai chuan an malam koya lungra rik bak chu hria ka pa hne na chuan ta hian tran mun lo siam la aron tlan thla piang khai lo tuk thlumai don nia an ti sara ama chu korkama chuan thom nei hlek loina wak kaya an noi kora chuan poi hrum zela zuk muta a thin rim chuan so bulin a mit fim zet chuan mu mai nei hlawin an bi chianga korkam ro hung be chana om poi ho chu pathum ngot mai lo ni silai pu chu bitum phot tumin an tol nai lea ro hung thlara chuan rem lovin kornar laman hoi farmaya silai keng ponom lo phezeu dang pom mu ta lova chuan a thal phang chu mi te za chi chu abula vit bura a thal vung hlar chuan asir berami ngonga tak chuan tlang zok khopin an phila abul chiamin thom hria a thian pala ma hoi chu thal phang thok chuan a beka tak aron fu lea chu ta zong pakhat lom chu zuang tho zokin kormong lama chuan a lim thata buana a zuang zok lai chu chi ka thal phang chuan anak thola zuk thil le chat tho mai nun chan nan eng kim huama tlan buanin a thlang koi zuk dak chuak che chu ka pachem hriam tlevur mai chu pum pel le ta chuang hlei lo korna lam chu mit khap lek lova bi zuin phezeu pom mu turom ta lova chuan ka pom nalama bok chuan a tol le ta ka pa chuan alo kuk thluk chu korsira chuan lo zal fel thanin chi ka chuan thal phang chuan phoya a boma chuan a khung le mak mai a mela dang lam nom hlek lo chu ka pa chuan makati zoka tri khai le zam na ei po hi anei ve lo ani hi tiril ru nau chungin a hnunga chuan fim khur takin a zuya kornar lama po chuan nudang a lom cheu mai chi ka chuan an pasal tha teram chin bin an kalani nge ringa koi tina chuan fim khur le zualin chaklama tanga tuiron dai ri bar an hriat rual chuan an loin ring hnala silai moron lang chu poi pasal thaina ron dot zat mai an hnunga chuan pasal tha silai pu le feikeng pakhatin an ron zuya chi ka chuan silai manglo turin ka pa chu zaizirin an hrila a thalngul chu dim te tungin a milulak chemzok chu phora koya silai moron lang chi ti chuan dim na tel hau lovin a ngonga chuan an sat ngek maya korazim boka silai ron lek ko san ni big lo nen an hnung chia pasal than hnung lama pernol po chuan in siam rem na hun tha nei ta big chuang lo an hnung berat lang wala no pang tak ron kal chuan a fei chuan humru ve vio na a mela chuan a zam hle tir hriata inun khai hlutani chuan iral thuam kha da thlaro chi ka chuan an ti thum da ta lusei tlang valian thathel thol panin an din chil reng ta ka chuan bei sei tura nei lo zia a chiang ve ni nge chi ka thin zona chuan a fei chun hol popa chi ka chuan in herazok pa hian a chem chuan chho zong ne lo khak pera a thapek na tak ron tlan tlang chu a kiwin a maya tak mai chun a lo ngok sia mai an naru tlia ka rik no chok korwal chuan a thal hlol maya ka pa chuan a fei chu lo phi thak sakin nar thi zoi aron hoi cha chu khoi nge pasal tha za nira chi ka chuan a lo tia chu tlangwal chuan tong chua hre mel taka a hoi phi ruai lain ka pa chuan shom taka thi kheri duem ni ti bal pa chuan a chem hriam zet nen an pan chila mi som ni le pakhatan ni thu le an khuan vel mek thun an hria ta ka zong ka pa chem chu phezokin chu palu chu uai no mai ni ka pa chuan muang chang thei kan ni lo tin an mi tha teral thuam chu khomin kormong lama bok chuan an let lea pe khuali te chu man ho takin tui khur kora chuan
อันรัลถาเตเปลินอันถาโชเลเตเตียกาปัจจุบันกันอูกอริโซชาวลาตุยคูเรนช่วงมายังคัวละวันลูดร้อยพ่นไม่เตียวอาติตาปิคัวลิปอจวนจามนัเตลเฮาลวินดามินรอนลอยเงยังเจ้าตีนาฟ้าเตจูกัลปุยตาลกาโอเลตุนจุมเทนตานชวนคาติจินาคานกันดูโตกังอ่ะไงนมชินเมียคบไม่